zing tina kan khum fel thlip thlepa kan da chuan in thunun na that tak min nei tir tlat I khum chu zing tina I siam that chuan ni khata ta na hna pakhat I thaw tur chu I zo to ti na ni chu chuan in chuan na chete anei tirang chenga tin chu chuan in hadang ti le turin tha tho na peng che chu tiang zel chuan hadang le po ni alo tlak meu chuan I hriat lo hlanin thil tam tak I lo ti man to thin that taka kan khum kan ti fel thlip thlep khan kan nu na thil hote kan ti te hi alo tangkai vekani ti hriat na thua mi niang thil hote po I ti dik theilo ani chuan thil ro pui tak po I ti dik chuang lawang en tirnan in na atanga ngui takai lo ho chana khum chu that taka lo om sa diama chu khum nang ma siam sa nge I han mu khan chu chuan nak tu ka aya thazo ka ina perform turin thatho na siam sakang che khoveli thlak dang lam du ani